Awle vawiin hi June ni 15 Weme Day a ni a. Nizan lama kan rawn sawi tawh ang khan Tiau lama ramri venga duty ten ruah sur leh tui lian avangin buaina an tawk a ni a. Tunah hian chanchin kan hriat dan chuan nizan dar thum vel khan an motor dahna te pawh an han sawn leh hnuhnawh a ni tih te kan han hria a. Hei tunah hian yma in au khawmin an motor te leh anmahni bungrua te nen va hruai chhuak turin kan inbuatsaih a ni a. A hmun kan kal hmain helaia yma member leh a veng chhung mi thawm ngai inghak khawm te an han inkhawm a. Dar sawmah hian an hmun kan pan phei ang a, tichuan a hmuna kan che vel kan rawn ti lang dawn a ni. Awle helai hmun hi Tiau chu ni ta a, hei Hruaikawn New Hruaikawn VCP in min lo escort bawk a. Hei kan zuk thlen hian tui hi a lo lian khawp mai a sawtiang saw kan hmu ang saw tui awm dan chu a ni a helai hmun hi kawngpuiin a zu pawhna a nih rualin kan chhak lam deuh kawi hnih velah khian ahh vawiina kan buaipui tur motor tang duty tang te ramri venga duty te eh an la awm a chumi te awmna lampang chu pawh chho tur hian Tiau lui lian hi vawi hnih vel cross a ngai a ni kan cross chho dawn a ni. Awle hei ka bula mi hi New Hruaikawn VCP Pu Vanlaltawna a ni a engtin nge helai ah rawn duty vel hi YMA rawn inthlak ve reng a ni ka pu. Aw ah kan han hneh lo kan hriat chinah khanin Sub headquarter ah khan kan va thlen a New Champhai YMA ten an rawn dah ngar ngar a chuan New Champhai YMA te term a lo tawp khan ten nangni electric veng ho khan in rawn thlak ta a chu chu ti hian tui lian in min nang ching ta a ni ber mai a ni le a hma zawng kha chu keimahni khuain kan veng ta kan thei ang angin kan hneh ta ngang lo a kan tlem avangin kan hriat avangin kan rawn pun ta thup kha maw in khaw bawr vel a sir velah khianin duty post eng eng emaw khi kan hmu a. Ih inkhawr an luh hma tih vel bawrah khan khing khi eng nge in rauh san tawh mi tunah hian. Kan la rauh san lo a, a tul hunah tia ruah te an tlak tak ah chuanin kan chawlhsan rih lawk a. Ih chhunah te lang hian kan la duty a zanah pawh zan rei tak tak thleng kan duty a, a ruk hianin pahnih khat hi kan indah deuh reng a ni. Ruah awm loh hnuah riah luh leh zel mai tur a ni maw? Aw. Engte eng ho ho nge rawn kai ber kan venah hianin sumdawng lampang nge rawn kai hnem rawn lut ru kan tih hin tam zawk em? Tun dinhmun ai chuan cigarette rawn kal ru hi kan ven chu ni berin kan hria tih loh mihring pangai rawn lut ru tur hi chu heti lai chuan an rawn kal lo kan la hmu lo. Khulaia Tiau lui kan zu pawh thlakna hmasa kha tui a lo lian a, tui thiam deuh tan lo phei chuan khalai kawi chho a kha han dai kai kha huphurh awm e kan tih avangin tikhan kawng lehlamah kan han hel kai chho a nia. Tunah hian hei kan thiante nen hrui zen te ahh hmanrua eng eng emaw hmangin an awmna hmun kan zu pan thla dawn a ni a. Tunah hianin dar 12 a ri dawn ruai tawh a. Rin aiin chet a harsa a, kalkawng a lo nuam lo bawk nen kan hmuh ang khan kalkawng te black top tha leh chutianga han tlan pur pur theihna a nih loh avangin chet a harsa a. Tin, heng lai kawng hi eh laih chawp helai hruaikawn VC hmalakna ah kawng reh chawp te a nih avangin Tin hei hi kawng hi an an cigarette phurh kai rukna kawng a nia tuna kan panna hi maw? Umm helai vel hi maw? Aw. Umm chet a harsa a chuvang chuan tun atanga rei lo te ah kan rawn pawh thla dawn a ni. Tuna kan VCP in a sawi ang khan tuna kan kalna kawng hi khawchhak atanga cigarette rawn phur kai thin ten ahh an rawn kal luh rukna ber kawng a ni a tlai vel kawng pawh hi ke kawng a ni nain a bel khawp mai. Cigarette phur ru chu hetah lui dungah hian kham an rawn lawn chhuak a sawmi kan piah deuh ah sawn kawr a awm chho a kawr ah sawn an phur chho a bel vuk a chuvang a khulai duty kha indah thar kan ni ta maw rawn lian. Kham ko a an rawn phurhna te hi chu a rapthlak tak a ni hetiang ah pawh hian thi leh thau pawl an lo phur ve tak tak chu Kan sawi tel duh chu Cigarette kha engati nge kan ven vak han tih khan khawchhak atanga bungrua rawn kal a ni a, tunlai covid 19 in a min tih buai viau lai leh ramri hrang hrangah state leh state pawh kan inkhar khip lai a, khatianga mihring rawn lut put ru thin a te khan Mizoram chhungah hri an rawn keng lut ang tih hlauhin helaia ramri hnai a lo awm a kan hruaituten theihtawp an lo chhuah a. An ram an hre chiang a, an bel em em a, chuvang chuan a ven pawh an veng him hneh rei hle a, mahse ah sub headquarters yma lampang hun ngai hial khawpin ah an han awm ta a ni a, sumdawng te pawh tlema insum deuh a va tha ve tiraw. Mei hawlh rawhna a ni maw? Kawngka kawngka han bo zeuh a kan bo erawh chu kan bo thui lo turah kan ngai a umm kan ramri a duty kan pasal tha te kan tlawm ngai tak tak a zan tam mahni mut inah mut mu tawh lova lo duty tawh te chhan chhuahna tur kawng a ni a eh umm kan vcp in kawng an sial chawp a. Hian ke kawng ah bumro deuh maiah hian a chhuk khawp a nia keini ang kg sawmkaw chin phei chu a har khawp mai a han kal vel pawh thlan a tla phung tawh a. Aw kawng pawh a pui khawp mai. Eh thing tuluang han zawh kai mai pawh kan harsat tawh a amaherawh chu kan thiante hnuk chhuak tur hian kan thlen ve ngei a ngai bawk si a thingah in nam tang chungin umm thlan pawh a tla tha duh khawp mai kan han kuk rai a min rawn chhawn tawh a keini chuan. Kan hmu thei tawh a umm a van pui em e khai et ka pheikhawk bun hi a phah hi nal deuh a kal tak tak a har khawp mai. Hian an riah buk chu kan thleng ta a helaiah hian zanah riakin ah ramri an lo veng a ni a helai kan kal kai chhohna ah khan cigarette phur ruin mi an kal thin tih a ni a helai hmunah hian mi pakua an duty a kan huang hian tiau lui khulai kan zuk thlen thlak hmasakna leh helai inkar hi lui kawi thum vel a ni a chulai inkarah chuan hei motor an tang thup mai a an kalna hei a hei hi ni a tin helai motor hi ni bawk a heng te hi an tang a ni hnuh chhuah kan tum dawn a ni. Helai hian kar hmasa thawh tan ni ah khan kan lut a mi pasarih kan lut phawt a tichuan chung mi pasarih te chu nilai thawh tan ni ah khan mi pakua in kan zu thlak ve leh a tichuan mi pakua in kan zu thlak a helai hmun kan lut thla hi tui a lo lian tan tawh a tui pawh a lo nu vek tawh a amaherawh chu. Helamah ruah suh ve lo avangin a len chhunzawm kan ring lo a, motor te pawh tihian kan inla lut a, tin bungraw inthiar kaina ah ke a kal kai a ngaih avangin motor ken luh loh theih lohna chen kha a awm hrim hrim bawk a, chungte avang chuan helai hmun kan han lut thleng a, tichuan tui hi a la kam thei mai lo va, marawh chu rawn pung teh hluai lem lo a, tichuan hun a rawn kal deuh a, nimin lam atang khan tui hi. Ruah he lama sur vak si lo hian rawn pung ta hluai mai a, khi lampangah hnar lamah sur nasa a nih kan han ring deuh a. Tichuan rei kan han a rei ka pawh kan nghah hma khan tui kha a rawn ri nghal deuh but but mai a, tuna kan hmuh lai kan hmuh ang hian tiang vel hi rawn nih chho deuh thut mai a ni. Chuvang chuan kan han mang ang deuh a. Kan motor pakhat zawk hmang sawn kan inhnuk chhuak thei nge maw kan ti a, amaherawh chu inhnuh chhuah kha thil harsa deuh angin a lang ta tlat mai a, a chhan chu tui hi a khauh tak em avangin chuvang chuan a nghak ila tui hi a kam thei angem te kan han ti a, tiang chuan ro te kan han rel a, helaiah hruaikawn new hruaikawn lama kan hotute nen te ruahmanna kan han siam a, chutiang chuan hei vawiin ni hi kan thleng a ni a. Nizan lamah phei chuan kan mang ang hmang khawp a tuna motor kan dahna ah te pawh hian tui kha a rawn luang vek tawh mai a, chung chu kan dinhmun kha a ni a, tichuan helaiah ruahmanna te kan vcp te ah kan vc lam hruaitu te te rawn kalin leh hruaikawn lama kan hruaitu te nen ruahmanna kan han siam ho a, tihian kan inhnuk chhuak thei mai ang a kan han ti deuh a, ah chu chu kan ruahmanna han siam dan chu a ni deuh e. I chin chin hi a sang khawp mai a nizan khan helaia tuna kan dinna hmun hi helai hi lung kan dahna hi a rawn chim a tin an riah luh hlimah hian tuna helaia ahh tui luang peh thla hi a la peh thla lo a ni chuvang chuan an riah luh hlima motor an han in la thla vel pawh an thlamuang viau tur a ngaih a ni a mahse rin phak bakin tui a rawn pung chak ta si a chuvang chuan vawiin ni ah hian. Hetiang hun hi kan hman a ngaihpah ta a ni. Tunah hian ramri duty ah hruai chhuak tur motor buaipui tur hian mi sawmli zen zawn vel kan feh chhuak a, a thleng hmasa pawl kan ni a, ro an han rel vel a kan hruaitu ten chu chu kan nghak dawn a ni. A kam leh viau tawh zawk a ni maw Vena chu? Heti hian ruahmanna an han siam tan a, saw laia awm te saw ah kan chhuk thlakna lam tur khu lai kan zu kal hmasakna kalkawng ina tiau a pawh thlakna lam kha a nih avangin tah khuan motor hi kan pawt pawh kai kan tum dawn a. Amaherawh chu mawkawr motor hi a pil titih dawn si a, engine tuin a chiah dawn si a, ladder hmangin a motor hi tihkan kan tum dawn a ni. Tichuan tihian kan kai phei theih chuan khutah vawi hnih vel kan kai chhoh chuan kan in chhan chhuak thei mai turah kan ngai a, ruahmanna kan tlangval ten a han nei vel mek a ni. Tihian an motor lo kawl tha deuh mai hi lo awm a hei hi kai theih an beisei a maiin hei hi a tlan kai hmasa dawn a helai hi engine tui a luh loh chuan a luh phei theih mai kan beisei a tin helamah hrui lo buaipui tute an awm bawk a. Khua hi a lum khawp mai a, beisei piah lam a nia kawr lum ka lo ha bawk si nen tiau lui a uap khawp mai thlan a dir zawih zawih mai chutiang hnuaiah chuan kan inhnuk chhuak dawn a ni. A thlang lamah awm ru thlang lamah a thlang lamah awm ru a thlang lamah chhak lamah mek bet dawn chu. Mihring lehlam panga pui tur an in ban kai a a kai ringawt pawh a huphurh awm tham khawp mai a tui a lian tawh a saw kan hmuh ang sawn ahh zak zeh chin zen zawn a ni a tawp lamah sawn suar khauh a la awm zui leh nghal a a huphurh awm khawp mai a tisawn. A dai nasa dik em? I dai dik aw a tha aw i dai dik e. Tha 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 ru. Chhak lampang hret chhak lampang hret. Pakhat a motor tha zawk ni a lang chu kan in dah kai ta a a dai na lampang tur pawh a har khawp mai tuna kan hma bak leh hi tunah hian hei super x a ni a khi khi tih kai leh kan tum dawn a ni. Hian kan thian te pawh an rawn thlen belh leh zel a kan pungkhawm kan tam tawh a umm motor pakhat zawk pawh kan ti kai mai thei turah kan inngai a ni tikha chuan. Aw le i biak a biak thei e. E tikhan maw han sawi teh han sawi leh teh. Aw khami kawr eng ha chin kha tawk ang. Tunah hian hruaikawn lam te. ah min rawn telpui thla thei tawh a tin electric veng ah branch ah branch ah electric veng branch neitu te hnen atangin ah eng emaw zat an rawn thleng thla tawh bawk a tunah hian mi sawmnga atanga sawmsarih inkar vel helai hmunah hian kan pungkhawm tawh a hruaikawn new hruaikawn khua ah lampang tui thiam tak tak te kan tangkai pui hle mai a helai tiau lui lo bel chiang tawh tu te ti hian ah hripui avanga ramri a rawn kai ru tur ah mi tam tak lo dang ah lo danga ah lo veng turin kan ram a him theihna tura lo veng turin helai hmunah hian an duty a ni a amaherawh chu tui lianin hetianga harsatna a rawn siam sak takah chuan ah ruahmanna hran sub headquarters yma lampang pawhin a neih a ngai dawn a nih hmel ta a ni. Ah hian ah tata ace zawk hi a luipui daikai pui kan tum a hei kan hmuh ang hian hrui nen kan inpawt a helai kan phurna ania tah hian ka chuang phei dawn a ah a motor a zang si a huphurh awm khawp mai a ah saw lama mi ten kan rahna lai tur min rawn hrilh ang a tichuan motor pakhat sawn min veng bawk ang a chutiang chuan ah daikai phei kan tum dawn a ni. Tui kha kha aia in la pawt mar thei anih chuan helam tan a awlsam zawk dawn a, motor nen kan tan tho avangin. Nangmahni lam khan kha bakin in pawt mar thei tawh lo tina mi an thlung tawh sia hetah hian. Aw chuti anih chuan keini lamah hian motor tanna tur hi thui thei lo a, chuvang chuan kha lama in pawh mar theih chuan helam tanna a khawng zawk dawn. Awle kan han tum leng e. Phurh zawk kan hu phurh zawk tata ace kan kai phei kan tum dawn a a pawt tute hi ti zat hi kan ni a umm kan zawh tan e. He motor ah hian chuang ngam vak an awm lo va amaherawh chu a kai lai hi lak ka duh si a tisawn motor hi neutral ah dahin kan hnuk tawp a tunah hian. Kan ro re enge an dawn ala hriat lo a umm tunah hian motor hi ding awm sa bui mai a hlauhawm sa riau mai a. A hlauhawm khawp mai kal zel a. E kut an beng leh ta dur dur mai le kei pawh ka lungphut a nasa lutuk a ka camera ken pawh a tih hleih theih loh a ni a pui kher mai ah a pawttu an tam tih ringawt a ni lo a a ṭan hmun hi a rem lo va ah hetiang ang tui khauh bawk si a motor pawh kha kan hmuh ang khan a body kha pil pawp mai a ni a mahlang chung pawh khan. Chutiang ang ah hmun hlauhawmah chuan vawiin chu kan che tla a ni a, a thlangah khuan hei aia khauh zawk hi kan la nei leh a, he a huphur awm khawp mai, idea kan nei deuh tawh turah ngai ang. An hmuh ang hian helai an lo riah buk ah hian an riah buk atanga an kai pheina hi helai tuna kan inthiar kai pheina kha a ni a helai ah hianin tui te an va chawi thin a inbual te an va inbual thin a tui fim ah an va chhim thin a ah helai hi tui hi hei ti tak hian a lo pung ta si a chuvang chuan a thlangah khuan an sawi ang khan khumi kawi thlang leh chiah ah khuan ih hei aia la thuk zawk a hi dai kai tur a la awm a a huphur awm khawp mai a amaherawh chu mihring kan tam a rorel an thiam a kan fimkhur tlang a ah eng emaw chen ah harsatna tawk awm lo a inhruai chhuah theih kan tum dawn a ni. Umm tui thiam lo chuan daikai tum lovang an tia ramhnuai lamah hetin a hla zawngin nichina kan kalna lamah khan kan hel leh dawn a ni. Khawlaia thlangah khuan Tiau pho thlangah khuan hei aia khauh hi la awm si a chuvangin ah kan hruaitute an fimkhur nasa a ni kha khawlai khuan an thawmhnaw te pawh an len deuh nghal deuh mai a. Tikhiaw tikhuan a ni ta a a thlang lampang la kawi thla leh ah khuan an rawn tlan phei ang a nichina kan luh thlak hmasak berna ah suar khauh deuh maiah khan kan inpawt kai leh dawn a ni. Amaherawhchu keini chu tlang kawng lamah nichina kan kalna lamah khan kan kal leh dawn. A ke kal ho te hian kawr te kan zawh leh a chuan thlang lampangah lo zu thlen khalh kan tum a kan hnungah khuan eng emaw zat an la rawn chho a keini kal hmasa pawl kan ni a aw lui dai kai lovin kein kan kal leh dawn a ni kan han inphih fai vel a hei an bungrua te kan han put sak a kawng kan inzawng chawp leh dawn a ni. Tui kha lo dai kai ila kan tan a hahdam daih dawn nih kha. Vai in dai kai ila maw? Vaipuia motor a awm bawk. Kalna lampanga kan kalna ah khan kan let leh a tih ka sawi ang khan kg sawmkua chin tan phei chuan tingaihna awm lo a ni hei thlan in khat vek tawh a kalkawngah thla pawh kan la peih lo a ni hei ua mite pawh an hah tawh khawp mai. Kan kalna kawng pui tham khawp mai a lo kan pal tanga thenkhatin aw ka la chauh tikhan thenkhatin thei te kan han lo a. Bawihpuia motor an hnuk leh dawn chiah tak eiss. Thil hi tam khawp mai a. chhuak leh ta. Tam deuhin a rawn kal a, sawtiang chu a fuh lo. Umm a tlang chhuak ten chaw kan fak a kan ei deuh mam mam hlawm a helai hmunah hian rv lo siam a tunah hian a kan hruai chhuah motor te an rawn inhnuk chho mek a helai hmun atang hian kan haw tawh dawn a ni. Awle ka bula mi hi Pu Valpuia a ni a, helai ramriak te zinga tel ve i nei tawh aw. Tichuan eng nge branch ah hian nihna i nei ang? Tunah hian hei secretary kan ni ve tan chauh a nih hi. Aw a nih chu nih chu. Helai hmun hi eng chen nge in lo ven tawh, eng chen nge in riah luh tawh hetah hian? Aw tun hi kar khat kan ven ve na chi a nia, vawiin atanga lut leh tur hi kan nia. A nih chu. Marawh chu tuiten len takah khan a hruai kawn uaim e lam nena kan inbiak rawn khan a tui a len chuanin midang lut tur ven ngainawm lo nge tiin kan chhunzawm tawh lo dawn maw ni aw kan tih lai vel hi kan tang vel ta a ni. Helai vel helai vel chu chhunzawm loh tawk tur a ni dawn ta teh na ni maw? Vawiin hian mi engzat vel nge helai hmunah hian pungkhawm thei a kan inhriat? Aw kan la inchhiar lo nain kan veng ringawt pawh hi za vel chu kan chuang chu kan han hria a. Tlanga thla te pawh han la ila hei tiang zat hna tlang han thawh chhuah hi khat tawh khawp mai a, a lo awm tak meuh meuh a ni. Record ang. Chuan a nih leh hei tui a lo lian ta thenkhat tih tih ah chuan ramri hi ven a ngai dawn em ni? Bungrua sikret te hi chu hmun hrang atanga kai reng tho alawm tih te tih tih a awm a, khalai kha eng nge? Helai ramri hi ven a ngai viau nge ngai viau lo lai kha i hmuh dan min an hrilh teh mimal ngaih danin. Lehlamah chuanin a ti ruh duh tan ngang hi chuanin kan chetla te pawh ral tang an lo thlir lawk ngei ang a, Pathian zara khatiang harsana kan han tawk lo nain awm lo ta ila an kai ngem tih pawh hriat thiam nghal a, amaherawh chu tun dinhmunah chuan bungrua nen han kai tur chuanin hrui nen motor nen tha nena kan han inpui chung pawh khan a hau tak tawk khawp mai a, a him chho tawh mai nge maw chu kan han ti deuh a, fur te lo intan dawn nen an kai duh tan chuan kai than a tam a, amaherawh chu le khawchhung lama an rawn lut tur te pawh kan tan tlan ve deuh te chuanin engemaw chu chu an ve thei chu ka beisei. A lawm awm e. Kan hnatlang chhuak chawhmeh ah hian artui hi common khawp mai a hei chaw leh artui hi ni deuh tawp a lem a har khawp mai. Hruaikawn kan thleng chho ta a tihian helaiah hian thingpui te inin kan inhngak khawm anga haw ho a haw phei kan tum a ah kan motor ropui an chhuan tawlawl pawh hei a tang a ni a ah tui khan a len a len theih mai avang khan hrui ten a hnuh kha a ngai kha a ni a hetiang ang motor pawh ah buaina tawk a nih chuan Tata Ace kha chu chhan chhuah ngai tak mai a lo ni reng reng mai a engpawh ni se vawiinah yma ah leh Mizo tlawmngaihna langin ka hria a ah tam tak thahnem tak hnatlang kan chhuak a tihian ah tui khauh tak leh lui lian karah pawh heng kan ram tana hnathawktu mang anna tawk buaina tawk te chhan chhuak tur hian thalai kan lo la tam hle kan lo la thahnem hle a ni tih te a langin ka hria. Awle hei vawiini ah hianin kan mang an karah ah hruaikawn khawtlang mi tlawmngai tak tak te leh veng chhung mi tlawmngai tak tak ten ih kan harsatna hriain ih tiau lui lian karah min rawn chhan chhuak a ni a kan lawm khawp mai a a mimal takin tumah hnenah lawmthu kan sawi thei lo a amaherawhchu vawiini ah hian a bik takin he ramri venga duty te aiawhin lawmthu kan sawi a ni a vawiin ni hi kan chhuah hun ni tur a ni hrim hrim a amaherawhchu nimin tlai darli vel atang khan tui hi a rawn pung ta thut mai a kan buai khawp mai a ih chutiang vel boruak ah chuan kan mang anna te helaia ah khaw hnai ber tih takah hruaikawn khawtlang hruaitu te kan han tah awh a tichuan an veng chhung tui thiam te nen ih vawiin ah hian an rawn kal a. Tichuanin ih tihian kan motor te ih tuiin a la thei a ni tih hi keini tan chuan experience pakhat mah kan la nei lo na chungin ih vawinia hian tui hlauh awmzia te ih a takin kan hmu a chutiang karah chuan ih hruaikawn khawtlang chungah pawh lawmthu ih a bik takin a riak te aiawhin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Tunah hian ah hnatlang a chhuak te chunga lawm thusawina hruaikawn hruaitute lam leh ah electric veng hruaitu lam ten an han nei diat diat a tihian thla kan la ang a a thlalak ho na te kan han nei ang a tichuan kan haw tawh dawn a ni tin pakhat kan sawi tel duh chu ah vawiinah hianin ah hripui avanga buaina tawk kan ni a. Chutih rual erawh chuan social distancing an va zawm tha lo ve tichuan an awm luih luih a han tih te pawh kha ah thil awm ve thei a ni a amaherawh chu a mang anna tawk te tana a mang an thlak em avangin vawinia hian electric veng hian hnatlang an ko lo thei lo a ni tih kha kan han belh zeuh duh ni se la tunah hian electric veng VC in ah fuihna thu a sawi mek a ni. I hming thatu tur pawh keimah tho ka ni tih kha kan rilru a awm chul a. Hrui khat buaiin kan ram tan, kan chhungkaw tan, kan khawtlang tan ke kan pen zel dawn nia. Tanpuina kan dawng a helaiah lawmthu kan sawi a. Champhai SE in Tichuan, Chengsanga in Sawi kawn lama tanpuina kan a dawng a nih chu. hruaitute kha a remchang ber kawngaiin helai hmunah hian lo kal lawk sela an president kha awmin ka hria a. E, Aw. a, a, kan hruai tawh ang. Tunah khan Local section 46 Ralkar section 21 25 25 Letpha kha tikhan kan let tawh tur a kan ngai a, aw thawk chhuak zawng zawng te mi 36 kan ni. Lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Vawiina thawk chhuak electric veng atanga thawk chhuak bik hi mi 36 kan ni. Umm hnatlang te ah thlalakna kan han nei a nih hi.